an tlan chuan a kuwa atangin ugeng chu lunglu khura alut leta a prince zi chen nen in hmufuin chu hmuna chuan naupang kumsom hnuai lam an ve em ti ugeng chu azot an thu ugengan a soi chuan a hnena hruai va turin zi chen chuan a hrilta ani ugeng po in naupang pahnih alo hruai ngala zi chen chuan pindan thim taka alu pui ta hlom chu pindana chuan god guimu lo omin in bualna tui thi senin abo sen veka chuan ama po thi kai nuwa in alo thua zi chenan kalto tura ugeng a hril chuan ugeng chuan rin hlel na nein neza thusoi god guimu chu ncnb sin a hliam to a ataksa chu meya kangreng angin a ati te guimu hliam enkol dan chun chu naupang te ei animai ati te chu adikani ti muin naupang te chu atilum don ti a heta a ti hlum an ni mai tur chu athin rimin a khongai hle ani ma se ti top tura thu nei na le chakna anei bok silo re ti tak chungin a chua san ta hloma salte chunga thil thleng rap thlak tak tak te po alo mu ve to thina ma se tun tuma poisoi lo naw pang pani guimuan airal mai tur chu rap thlak ati dan adang zar ani ngai tuana thar nein man mo taka tlanin an master lijing avahmua afapa ne zaram chuak la holo chu guimuan thatin a eitak dai thu avaril lijing chu athin rim hle a chian turin guimu omna lam apanta ani pindan kong khar chu atlo dar chuwa ya guimu chu naupang pahnih reklum tumin alo buai mek ti amu afapa po chu a eito ani nge yang ti aring hala chuta zet zong gods te a hlauna le za na zong zong bo vekin god guimu chu a chi power mangin a beita ngal ani bai kai jiang le asi te chu khua a an to a bei seilo takin chulai hmuna chuan an mani ti na tumtu god zuiri chu liam na tak tuara leya let rengin an hua a thian te chuan chu god chu ani ang chuan kalsanang u tima se bai khai chuan khongai hle in zuiri chu ina hruailutin a hliam te chu a enkolta ani reilo te hnu chuan zuiri po alo har chuak tabok chuti lai chuan god guimuan afapa neza a nge nia ria in master lijingan gods te a hmudan chu a in thak loka athin rim hle ani master lijing ale god guimu te in beina chuan zual lam apantel tela ugeng chuan prince chen panve in thil engemo the khumin engma mu theilovin asiama chumi hlan chuan naupang te chu a hruai bo ta hlom ani lijing ale guimu te chu an tin rim dunin anin that teu to hle a zi chen lo langin neza chu aladam reng ti lijing chu alo hila afapa chu guimu chuan ai reng lova ugeng chuan abumzo kani alo tibok ti chuan chu hmuna veng tu zong chuan ugeng chu an zong ha luaya ugeng thung chu naupang te tan chiat puin a buai hle a naupang te chu tan chuan na leiku a chuan hruain chu ta tang chuan tan chuak turin a hil hlom ani eroin veng tu lo hnai to tak te chu alo dang don ani veng tu te chu an lo thlenga anni chu naupang te zui lo turin ugeng chuan angen hloma ani lo chuan naupang te chu god guimuan athat hlom don ti a hril hlom naupang te hruai tura an ti chan kha ataksa ti chakna na god guimuan naupang te a ei du wang alo ni ti hril hlomin ma se angai ngam ngang lova arukin atlan suat tirta ani ati master lijing apo arhil fia thei mayang tin sipai te chu chung tele fa nei to te po an ni venge yanga an fa te chu godsten eidon ta se an phalbik donem ni ti in azot hlom ma se reilo te hnu chuan lijinga zi chenale guimu te chu chulai hmuna chuan thinrim min an lo thlenga ugeng chu khoya nge afapa ada ti in lijing chuan azot ngal ugeng po in neza chu munhim taka dam takin a ti a hila ma se afapa dam taka mule turero in ama nunna chu anzua sak angai ti a hil guimu le zi chen te eroin ugeng chu an that chak le thunga ugeng vek chuan dota soi ti in puangin master lijing afapa chu guimu chuan a eilova
ma se midang te fa po coach te ei mai turatan chuan a phalbi glo ti a soi thudang a soi le ma in god guimu chuan a roka rek chotin ti hlum a poi ti lo hle a ma se mi zong zong mak ti turin monster palian ta khan u genga chu guimu kutatanga lo chanin god guimu chu a nek sop tarop ani he monster hi lunghlukura monster million lak lu ma saber ani nge ugeng tenen anin sualna a nena changlovin monster mai nima se ugeng chuan zangai na lantirin a thadu lova chu mai nilovin a hliam en kolna tur damdoi apele zel bok mi zong zong chuan monster muin an hua ugeng chau chu thian ang taka en tu ani ti monster po chuan a heve ani chu wangin ugeng thatna chu rullet adua atlan chuana tura pui haduta ani veng tu te chu hne taka phin dar hlomin ugeng chu atlan chet puita ma se feitam taka khofu ani ta kawangin ugeng chu ama kalsana tlan chun zom turin adua ma se guimu lo theng halin miliana chu lo thlo thluin an pahni chuan a lo ti topa miliana chu a soisa mai nilovin zoite te a thi turin asia mani gots te chau tura chakna nei lo ugeng chuan na ti tak le thinrim takin a en tlok mai ani ma se a hnu chuan a en ringot thei tangang lova a theina zong zong som khomin god guimu chu a beiveta a rin lo takin ama a chakna in phumru chu kai harin akuta tang chuan mei al alo zam chuaka akutum chu a alvet vet mai chu thil guimuan a mu chuan mak ati hle a ugeng taksa a chuan emperor zisa wa hlimthla a mu zuai mai ani ugeng chuan god guimu chu leya a hnek bet ropa a thal chiang hle ani lo thlir tu li jing le ji chen te chuan ugeng an divine power a mang ti an mu chuan mak anti ve em boka god guimu lo thole chuan ugeng kuta chin chiana a mu chu chaotic fire chin chiana ani ti a hengal maya chu tiang power nei chu van pui thiam te zinga an om thin thu soin ma se ani chuan gods te phat sanin a hela gods te beiturin poladin hialani ati god guimu soi chu apu ani ti ugeng chuan a rethiam ngal maya apu in akuta chin chiana chu pe in chu chuan a veng himzel thin kha ani guimu chuan thatharin a divine power pani the venomous divine power le aura of darkness te mangin ugeng chu a beya arul tur chak tak te chuan an chukin an zemta ani ugeng chuan in ven nan apu in ataksa a ada chakna chu amang ve bok god pakhat taizi thung chu god te tana noksak thei hlo om zongin ala thlok me ka lunghu lai chuan atanga divine force lo chuak chu mu in apan ngal wata ugeng ero god guimu rul tur chak tak neiten anzem veka atang ram aniber thok le khata ugeng apu alo lang thuta ugeng taksa a rul tur te chu alak bosak veka ugeng chu a hnung lama omtlat turati in konfi takin guimu chu apana ama anga insual a chauta ani ugeng apu hi god pakhat wana pui thiam ni thin ania ma se gods te in la chung nung lutuk le mishing te salatana andu duwa ansor chu du lovin a helta ani athurwal puile nungzui tu tenen gods te chu voikhat an beitoa ma se an ho chamthung kumtam tak nuwa avoi ni nan gods te beiturin alo in lan le ani apu in a hilangin ugeng chu atlan sia apu ero chuan guimu chu nataka hnek se in lunglukhur chunga an thlok luta li jing le sipai te po in lunglukhur chung lam chu an pan ve ngal bok Singapore, Hong Kong, Macau housemate na ithok ve dua agency rin tlak pantur ishelawem agency hlunle rin tlak J&J employment agency hi engteklai ko in biak thei reng kan ni government approved agency kan ni a India passport ngei mangin work permit le insurance fel thlapin kan kaltir thin poisa ne isa ngai lovin loan mangin engkim kan boi puya agreement fel fai tak nein kan kaltir thin kan hnuaya kalte hi anma ni mil tak tur tho na zon sak ania an na tho tur mun le an tho tur an thesa vek thin bok na tho na mun zirin thakata cheng sing thoma chang cheng singa an hlo thei tin English thiam
lamsa ni kher angai lo agency hostel nuam tak kan neya heta hian uluk taka English zirtirin training thatak kan pichian foreign an thlen hnu thangin kan hnuaya kalte kan tha thlam lova min pan to ten min lo pan non le chini kan lom na tak ani nangpoi thok du ni chwa min lo pan vela mun him taka mai tho twai the nan the to kan lo chwa puyang che Shityang du tetan kan office J&J Employment Agency 4th floor Dr. B Thangdai Lova building near ICICI Bank upper Khatla Aizola emo phone number 8974134196 call emo WhatsApp mga zo fya the reng kan ni